mong kon fachuam te ziak tu Vincent pachuaw bung somni le paruk na sai ka kholama ve thung chuan ral porate zan mu chu an mutui viau maya hual buanan lo nei puin lama an than seng tam deuh aniang an mu po an het char mai zan lai pel nu da ya ral pora chu har lolin amumang chu angai tua chun zom wanga amumanga chuan anu le pa hi alo muwa ani chuan ron ho toro ti in an lo awa anu le pa mel chu ala riat ngai ni na helova muchunga angai tua na sen vak point engma anu le pa telam chu riat chua anei thei lovani ama chu tunge ani chia ti po ain hre chiang lo he khuwa an lua zolbu ka tlangwal ten a melan lo riat chat theidana khan aral beidan chu alo thang thui ve hle mai ti te angai tua kaya tu nuwa chuan aral be rengin mel thup to ila thang ti ngai dan anei ta bok chutiang vel ngai tua chuan amuhil thei mai to lova ale nuwa chuan khuwa poron eng tanin amumang chu aril ruwa acham re thei der lo mai le ngal leilunga lanta ka chuan tho chuakin athut muna chuan vaibel chu ala chuaka apak zui lai athoma midang te poron harve inan ron tho phaka chong sai chuan chinga imuhil ve mia na nge aron tia ral pura chuan muhile kamutui khop mai lo tin zolbuk chu an chua sana thlenin lam chu panzuin chong sai le ral pura hi in khata thleng dunin an thian te pathum chu mun khata an thleng ve bok an thlen in an thlen chuan an thlen in nula chu lo tho ve to in na lo be bora ral pora chuan reipui chu in kota thingbung chu a chek ri ngal chara an thlen in nula rem veli chuan oi engange khatiang te lo ti da mai ro nakina kan lo ti ve mayang ti in aron in thlarung hle maya ral pora la chuan nui hak pa in hilha thak poni lo hi chu ba ka mi pain om lova kenin kan ti lo te chuan heti hian in da kum khuwa thei mai do na sin min lo thlir top mai ro atia rem veli po chuan dikati thowani yang chang zui to lovina en rengot chutiang takatlangwal mel thale pian thiam chu ala mungai lova aruk tak chuan du viau na in soi chua ero angam hau lo thung chutia buden turpo theingil thak khopa ral pora thing ek a en lai chuan anu in chemi aron tia har chuak zoka nui se in anu po chu achang zom ve mai bok ral pora po chuan a thing e chu a hne so boka e mi po an en to manglo theng chuan ek zo ta vek mai rem veli chuan iwahan chak em vele e mi a po kan lo en to manglo theng in iek vek mai sia I ha ngotang tuisik te hanlem te halo tia ral pora po chuan tuisik chu hanlem khal pa in ape tuina zir boka tuidang aya tuibiga kan riat chule atia chong sayan lo khep have bok sia anuya zaru kher mai rem veli la chu azak em maya ral pora chu melpo mel thangam to lo upaching zowaron tho chuak ve po chu jingkara lalnu tuibur al muam tumina ron chuak chuta ral pora te chu mel zukina khideu sup ral pora chuan rem veli tuk thuan re lai chu thut nain an lal fanu chanchin te chu han zotin a unau pa tan adu thu te han soya rem veli chuan thiani hi indu chuan min biak that via wanga yang halo tia ral pora chuan kan biak that em che hi athu hima aming po min la hil mi alo atia rem veli chuan oi aming po in la helova mo lo tin mak ati deu ani mele ral pora chuan o mei che ming zong hetur khopin kan buai pui man bi ka lovalom atia iwa han sual thiam re utak lal thiani ming chu chon sangi ani e theingil to mi asu ka hil to don mi alo chenia atia ral pora po chuan nula mel train chutin mi khual te han vau mai ngai lo alo tia rem veli chu alai le to ti riat taka sentran tranin I cherove a tin leya chua zui zawa anui zui ar bok tuk chuan bar khama chuan ti tur te chiam ne heklo le ral pora chuan rem veli hne na
in lo lam ikaldon lo mel sia I thian nu chu thing phura som la kaunau panen hian kanon zui ve don cheunia atia aphur kher mai chanpo chang buai lovin lal in lama pana lal fanu chon sang hnena thian nu thing phur te du ve em kan va phur don em ni tina han soma ani la chu chuna ron len chil zia chum lu lal fa pa tlan bo sana thatak ani don ti ria in o ka du lom min som har ka tilu tuka ti in annui dun ara loin pe tura tin rem veli chuan achua san le ta ani ti chuan tu thuan te bar khamin lo lama liam tur zong zong an liam zo to vek nuwa ral porate chu lal fanu le athrian nu chomin an thing phur zui tur chuan ko chu alam panin anin choma lal fanu chuan ral pora chu amel le zau zau thi athian nu hnena ente thiani min ron som kalom zia chu chumlu lal fa pa la hi min vil chot hi ani ber maya kaning te asin an kholam pan na chang la hi a kheder box ilova atia rem veli chuan rem chang a mangin animo zanin po zanre bar kham vele kan ina run kal ngal da yang che hei nangma kom chak em mi khwal fel tak ka nei ve tho hi an soina sa thin te mai chenia atia chon sangi chuan thiani iti za thak mai keini te chu soi tlak po kan ni lo hi ti in aral porale chong sai chu amel ton zau zawa chong sai chuan sai ka khuwa hian nang ni thian dun lo chu soi zui turan ompo kan lo hremang hleinem atia lalfanu po chu alim ve viau mai ko chu an han thleng chu lalfanunin em chumlu lalfa pa le akoi te chu an lo thu thap maya nui soi deuh bai chungin kha thing phur pui tur in van nei ni khuwa lo melve kal puin mamoni kha khati te chuan ngai tua om lut tu kanga sin alo tia tu maran chang lo kalpel mai an han tum chu an ma tak chum lu lal fa pa mel cheve zet mai chu alo ding tatlat ral porati thailo chi takani le ngal chon sangin upir hei min kalpui tu tur chu kan nei to a kalpui kan ngai khan to chuang lo indu chuan local ve tho ula ati thamaya chum lu lal fa pa phira chuan nui hak hak pa in ngoi te ani chuan khuwa hian min lo ngak zok mai sela keima anin kan kalpui zo kang cheu enge mo thuta rin duap lu tuk tur hi chu nangni ang lal fanu mel thatak tan chuan a him love atia ral pora chet mai tum chu chong sai chuan a bana lo chela chuti ni lo sela chu he lal fa pachim om zeti athal hual to nge yang chon sangi chuan upir ikam che moi lo thin e mai mi pa ve tho an nia I tong kam kha an hopal thesin chuba kan ni kan kalpui ma sakan nia khuwa chuan lo om jok tamai cheu an ti ve takhera lalfa pa phira chuan an ngam chuan du le huwa sela enge an ti thei chuan ang le chum lu lalfa pa kania ka tong kam hongam kala hrengai love an ti le chu ral pora ain sum du tabik lo lalfa pai ni chu I chuang hle animo tin ngai nep mel takina nui zui hak haka chumlu lalfa pa kai ruai zinga mian pasal tharo lu ta chuan kam I che venga melo kan lalfa pa hi ingai nep tina emni ti in melrum de ul chungin ral pora chu aron naya ral pora la chuan lalla nilova fa pa ve mayania han ngai san chiam na tura om hleinem mel chuan tur nei vak lo phei chuan ati deuh khera rolu tale lalfa pa sai phira chu an thin rim nga hle me che pahni le chu nam kiangin nang hian buai chou riau mai zirtir na pek de vingai ni hi lalfa pa zaom nei ti borbang don tlat ti in anon din chila ral pora chuan hlau hau lo hian kiang teu nang ni nena buai na nei man kan ni lo min nor lui lo ula athat zo karing ti in adin ngai chuan ading renga meiche pahni te tanin rol ve na chi ni in alang to lo chong sai te ro chuan ral pora hi an re chianga pui angai po an ding lo na chungin hlat san ero an tumbi hau lo ro lu ta chuan a kut chu avai chuak thut maya ral pora bek chu ari chor done mo an ti la in fu anei tat lo alama rolu ta kudon thlok phe murual khan rang lutu ka thu niamin lalfa pa nena anin kara chuan dok tlang zoka
an hnunga lo ding fel le reng to a cheran mawangin mu mala mu man po an om lovani helama mole aron tia wangin an hnung lama ti an hreve chau rolu ta chuan mai che hian tina chemma phor tamaya chong saya chuan unaw pa phim khuro ati thata ral pura po chu rolu ta sa phak lo tura tol hnung halin i riam kha ak thale ngal ro in chir lo zok nan atia ma sela thu soi chu enga ma angai lo ti riat takina chem nen chuan ron nai thu tina ron vai zui pop ma sela arin angin thil la thleng tatlat lo ral pura chuan chemaron vai chu ma nai thu tin a chem hum na ban re ka chuan chelin a chem ron vai thak rual chuan a phi thu ta her zui sok pain a chem chu lak sakin ro lu ta thoka a chuk tua in chir lo nan ak le ro ka ti lo che em ni tin a rok chu thi sar khopina rut zawa ro lu ta po chu a then ngal sak mai lal fa pa sai phira chuan tha ngal ro i thil tia wang khan hrem nei tuar khopang tin a koi midang te chu che ve turina mit mei zuya ani tan la chet lak ngot na chi ni si lo an pasal tha ber la chu an mi be tur ber ku ta si ral pora chuan ka thil ti wa hrem ka ni don tho chuan i pasal tha hi mi thi kholama kalma sa selani mai lom tia a chem po tola han tum chu ti hlek su lo ti tuarin lom lo ti a mela chiang hle chong sai te ho po chu in thla dulin an nui sak hloma me che pani te ro an hlau thong hle ti an om dana tang chuan a hriat hle chu choi chuan hrethiamin chong sai chu lalfanu te ngai ventur chuan a rukin a hrila chong sai po nui sak chunga lalfanu te omna lama chuan to nain hlau reng su ka unaw pa so ka hrechianga engma athleng tak lowang an niang hne mai chian ni lo atia nula pani te po chu tia tong thamuan tuan omta ka chuan an thlangam ve ta deuh ni turani lalfanu chhon sangi chuan du tok teu thing phur kan langai ania hunaliam thui mai aron tia ral pora chuan lalfanu ma tha che chu adik love ti khan kal wang ro ka mu pha kain omle chuan kain sum to hau lawang tin ro lu ta chu chum lu lalfa palama chuan anor phei dora lalfanu thu soi kha in hriang chumo ti tur kan neya kan kong lo dal to hau suang cheu ti in lalfanu telama chuan phein hei in chem hin lama moang han la ro an tile zata akutami chu tu manan langam lovani yang an ban mai lo chuta tu manan ban tak lova chuan le a the thlainan kal zui ta a lalfa pa sai phiar de chuan zui ngam hek lo le an mel zui thap an liam nuwa ro lu ta chuan kha pa kha tu nge ni ron ti chuak phongin lalfa pa sai phiar a chuan tu po ni sela ka mel mani kanu pui tur min chu sakani tak ber hi an chang bik hau lawang tin a koi te chu a ena ar tal dan chi khat chia om hleine an ron kir le lam lo changila an vaya kan tha vek nuwa lalfanu te khat chu kan tlan pui dai mai dona lom atia ro lu ta chuan panga layan nia chu tiang lo deuh chu kong zona thang khami hring la kha ma chon mai chi la ani si lova atia sai phira chuan wai i hlau de velo pasal thai niemo kalo tia sin ti in an pasal tha chu thinrim mel zetin amela ro lu ta chuan lau zonga chuan hlau la love nang ni ka ven pui wang zok chewani kan be ni chuan silai fung khat chau kan neya tuwe mo hi chu kan thi ve ngei don nang nge ke tu ber nge hriat lo chu thleng lo se ka du wang ani ati ta ka chuan sai phira po chu angoi ve ta a alung ero chu adam lo ti achiang khero mai chu ti mek line than rang ate pani po chu an thian te po mai tura anin ngai line an po thei mai lova an kalnaram chu an thria chian lo ema wangin nia an thriat lam kha an pan ve top mai ani an mani tu tela chu an thom thria tura om ve reng bok nen than rang chuan kan bo chu ani ve tak der hi a khoilama nge khuwa ompo ka kheto lo atia lian pora chuan lungai su
min puizel phot mai la pasal tha bo tak tak theilo lo tin malam pan chuan an kal zela chutiang chuan ni lenga inzuin mak deuh mai in hruai bo tu an om tai mo ti mai turani khuwa han chuan muana hun an nei lo chu an buaina pakhat ani ome churi taka an rei pe chu lian pura chuan an ning ta dewa angoi wanga khuat lai lam to ti por ria taya min thui tama ma ani vele da trul ta in ka ria atia than ranga la chuan irot har ka ti to rengani lo ti main ahu phur lo ti achiang hle an pani chuan an hnung lama le in thom ron nai zel chu an lo ngak dun taran maya an marwai tu mi pani te chu film khurwak lowaron langin an man mi te pani lo ding reng an murwal chuan pakhat zok chu ding ngalin a fei chu alek ka nga aron kho zui zok mai fei kho na chuan lak tlak vak lo nge ni fei kho athiam te chiam lo tlat ol sam fe in lian pora chuan lo mana an kho let ve ngal zok mai chu aron kho chuak tu ma cha zok roka tak thil pokin hnung lama tlanga athal top than ranga po lo mai lovin dok chuak thutin pakhat zok tlan let tur chu akonga an sat zot maya akong chu achum lo chawani ate thom chu hnung lama mi ten lo hria in an ron tlan ngal puata lian porate pani chu tlan an tum to lo an lampan chuan tlanin an hanin to chil chia mai chu tre thot thomin azui rang hle than ranga chuan pakhat chamron vai chu lo thut hiam sanin an hnunga ron tlan thleng ve chia chu thu chunga zuan phei zok paina kol nam chu avai popa chu pa ke chu a khup chunga aking hnia chum mokin arang lutuka din chua paina kol nam chu ama ron sa tu lama chuan han vai kual le a chu pa po chu lu per nol khopin atlu thum zui duk mayani lian pora po pakhatin fearon chun na tum chu aron chun chua maina hnai thuta a roka kol nam pot zu thotin sir lam pakhat chemlek chia chu adula sa sakle a chu pa tu tur chem vai chuan abula thian pa la sat fu zui chutianga ananin be tak ta ka chuan lurpui tlangwal naran ve mai te chu anding rei lo hlom hle muam dak chungaral meu chuan an mani tuar ron chuak zinga tam zok chu an tlufai der to ani pani la chuan du to kan la tum mai lova an pan cheu to mai si lurpui tlangwal thin rim laklo te la chuan lo be ve mia zel box sia an cheman vai chua ve tak ma in an tluman deuh zel mai le ngal an nuero chuan lurpui tlangwal te chu an har chuak ve ta nge ni aman ron bo ang pop khan an bo du talova tlan chia tero an tum lo ni in nala than ranga chuan in kir lovani chuan in thivek don ti riang cheu enga nge helai thenga min khanglan chule thi du ho chu ron nai ru le tina kol nam hum chuan a ding teu maya pakhat chuan kan lalle upa tein tha wangin in thive ngei turani tina ron zuang chuaka than ranga chu sa tumina ron vai popa ani po chu lo om mai bik hek lo le chu pa chem ron vai chu lo om son sanin adul zona kol naman vai ve zok mai chu sa zuiangai to lo ko chung lang hungina thal der mai ani lurpui tlangwal tin an thian pat lulai chiang takan mu ta ka chuan an lil rufi man hlo ta ani nge yang an ron tlan hnai ngal huka lian porate pani churon bo hukin an ni la chu in ring renga lo om sa an ni boka aron masa piang chu lo vai thu nokin in veng ton deuh reng chunga chet an han tho dun le tak mai chu an thal phok reilo te chung an tlu zo ti deuh der mai mi pariat vel an tlan chia ti lo chu ding theian om to lo than rangana zui mai han tum chuan lian pora chuan zui du su an ron let to chuang lovang atia ani po chuan a lui tabik lovani engemaw chen an chol nuwa chuan ngo chunga om an ni bok nen khuwa athim rui to sia an mi tha ruang te chu kalsanin riana turan dapangai don ti an ria remchang melin an pumhno puarna turan ngai tuangai bok nen an mit po an len uluk hle thui vak lawan thlen main lian pora chuan taya kan thlang pikara kwan wakhit nu pan oma zuk ve chinte zanria ta na tha ang atia
chuti anga lo muman chu than ranga chuan makati deuh nge ni engma soi lovin akun thladan dana athal chuan uluk zetin hnimpik lam chu atin ran bok nai zelin a mu thei ta ni nge turani athal chu thla zokin atumang takin vakhit nu pa chu athal fang chuan thil thlangin an thlan khong ri dun phar mayani atuka ma taka chuak leinan thian te omna po tum chuan khuan han chuan ta chu an lo bong chiang viau to ani nge yang an mu thei china khuwa reng alo om lova makpo an ti hle an kaldanan an chui kir thina chuti chiama kholat tur ni in anin hresilo anom na lai chuan hrethiam ta hau lo maya lian pora chuan han ngai tua wangin herkon khom na tur niarin lam chu an pan top mayani nilenga an kalpoin khuan lapo theilova zanalo nile chuan thingzara riakin atuk zinga khuwa an han chuan le point khuwa om reng huan neilo an bo chiang tak zeta lian pora po chuan makati tak zetani chutiang takabo tur chuan lurpuya tanga an tlan chiat dan te han ngai tua kir chiam point ni theini in na hresilo an chunga hian an hriat lo thil in rol a om ni na ring rum to ni e lian pora hian ring sual lo mai thei ama vo bik tu hian an chunga thil tum anei te po anima na le lian pora chuan engpo ni se taya kan bo chiang ta hle maya khoi khuai mo chu po kan tum phot angai ni irin nalam kok la chulam chu kan pan top phot don nia atia than rang point an din mun chu hrethiamin arin nalam pan chuan an kal top maya nia her boy toang tia chuan lui pakhat po in lian pora chuan lui dung hi zo charila khoi khoram me mo chu po tura om nge yang tin lui dung chu an zo ta a chumi zan po chu lui kam vela chuan riakin atuk ma taka chuak le in beidong ve ngai lo tura zirtir na dong ve to an ni boka an kal dun sau mayani pasal tha chong lina telam ve thung kha chu an pasal tha le an lal tu paron kir ve mai theilo chu ngai tha chi alovin an lo ngak renga khuan bi le point an chin thria tu reng om si lo nia liam po an thom ri wa ei hria tura om tak lova chuan herkon kholam an pan top maya an thlena an chin lal sai to na kiang an han soi chu makan ti ve hle tingai nan hrebik lova lurpui khoram chung vel chu an rin zon tangot ni zet an zon point tu ma mu an nei chuang lova an sul nu ni om tak te chu pal chuak ve bok thin ma sela an ma ni tak mu tura om miau si lova angai nan hrethiam to lo hle hetian zon vel lai hian an ni la chu azong tu te hlat zong in an kal ve ngar mai sia in zon mu ahar khopang le chip chiarang reng taka lurpui khoram wal chungan dap nuwa athen omram thlengin an dapa lurpui khuwa po fing thiam taka lutin an kho chunga thil thleng te po chu an refai veka an tlangwal ten man nei thu le a tu te po palinga vel bak anon kir tak lo thu te chu an re theya chumi awang chuan an ni po ha dam tanin nung damin an la om ti an hriat na ringot po chu ha dam pui thamani herkona ni sari an cham nuwa kholam an pana an pasal tha te hian khan danga tangin an khuan panani an ring deu an pan talawani point pasal tha an nia anon kir vele mai tura an ngayani ral porate po sai ka khuwa chuan la omin an lal fanu khwal thang khopa mel tha chon sangi chu aunaw pa chong sai tan ve thlu khantum viau ma sela ama jok chu lal fanu hiana hoitlat maya ani lain ngai zong ti vel nei atum lo na samai si nula bulaum lain alo nulami phian mai bok nen thila buai thak chodon ni in nalang chong sai la chuan lal fanu chu adu em maya chuti lai kara chhumlu lal fa pa sai phira la in ti chiat dan kong alo dap ve bok an thlenin nularim veli point ral pora chu adu hle maya ma sela thianu lal fanuina du ti a hriata wangin engma atilang ve lem lo chutiang boruak vel chural pora po hiana hrerenga engtia ti tur nge a helovani lalfanu chu han bethadon se unaw pa nita chong saya ve bok si engtia ti tur nge ti angai tu awang nuwa chuan ti dan tu ruwa man na anei ta a an thlen in nularem velin hena
naktuk chu I thian nu som la luitea sanga kan man mai donem ni keni point kholam pan kan hnai deuh to bok sia chumi ma nge chuan hun hlim om mang hovila ka ti devani atia alo phur na samai athian nu khil tur chuan tlan chuakin an pahnih chuan an ron leta chhon sangi chuan rala enge ken tur cho kan fun don nge a hmuna kan chhumang kan riak donem aron tia ral pora chuan a hmuna chumai chuan fun mai kha sam khai zo kang ria chui chak de vem ni lo ti in nanui sang maya lalfanu la chuan chutia ma milanui mela han pu chu tha an ti em khopa ain sum thailo lek lekani in kianga te chuan riak maila poika ti hleinem omjenei taka mel chungin naron tia chong sai chuan in van phur to omve sangain laman lovem ni aron tia rem veli chuan man te nang an man ngai ti po kan hello lek zo kan hi nangni omlo phei ula chu kan thei ngil thei hial o masin alo tia chutiang chuan atu kan ti tur chu hlim taka soi hovin aral pora chuan chuti chung zong chuan chong sai chu lalfanu a hnai theina turin aru gin alo be ve ngar ma sela tum chu hlotling meu lovani he khuai an chua san thuai ani lo chuan chong sai nen po hian an kara thil thalo jok thleng thei ani tlat arem ruat na hian om zia nei lovani ngat phei chuan thil a buai thak deuh to nge yang ti chuan a tuk thuan bar khama chuan toya pa chi ali an ti mai luitenuam zet mai lampan chuan an kala nula po pali lai nin an phurin an hlim boka kalkonga te chuan an richel chul mai ani ral pora chuan chong sai chu chhon sangin haya chuan a kaltir deuh khera anni panila chuan hrethiam hek lo le an rik in an rive mai hi ani bere anu thlang her kheta chuan an tumram luite chu thlengin tuya lo tam vak lo le ngala ral pora chuan ho tu chan changin an thian te chu sanghavuak na tur ruan kensa chu lo vo som turin na khila lalfanu le chong sai chu an omdun nge theinan chong sai le lalfanu chu changel na la turin atira anni pani po chuan an thlang deuh maya changel kung ding treu lam chu an pana chong sai po chu a hlim vur hle tin heti lai hian luite lalfanu tan an pan ti chu chhumlu lalfa pa sai phira te point lo hreve in ti buai tumin an hnung an lo ve ngar hi alo niya chutia hlim taka an nula hruai te an nui ar lai chuan an chhak dewa tanga lo thlirin sai phira chuan nui ro in nui rei hau lovang atia pasal tharo lu ta chuan ruwa man nei nem ni alo tia sai phira churon hoi chuakin hei chen kan kal towa ruwa mana nei lo hun na niam ni sangaman an tum ti kan thria an ru chia thlang deuh thleng thla om ngei dona chumien tur chuan nulan kal ngein karing nulan ni lo point to emo ber chuan ni don ti achiang chu kan bei thu tanga kan bo le ngal dai donai cho buai ve hrim ka kan tumani mai ma se kan melan mutura ni lo an ti chu ro lu ta abu muta tha ti le ti lo po hiat lo an thom ringot po chuan sai phira chu atithin rim trung to maya lalfanu chhon sangi chu atta ada mi to mai si tulaka ma chana tum lova achan ai chuan thi chil mi po adu hial zok ome ti chuan hun poliam ve zelin an mi bi te po chu an thom azoi tanta a anan bi le chu an ruwak som chu an lo chia pongwai mai ti chu muin sai phira chuan a hun a thleng trep tiru anni helin luimong lam ipan toang u tina thova akal zui nul mai ral porate po chu an ruchia chuan na thok tan ti ria in sangarui ron in perbar bar te chu ko kin an nui ve na sa hle mai sangarui an thal deuh phungta ka chuan tiru le ti in ral porachu tui chunga chuan luta nula ho po an cherang viau mai an ruchia ruya sangathal phungte chu charngau ngavin akama changel na an pha deuh duai lama chuan an vom phei zela me cheu nuam tilutuk chuan sanghalang an mu lek chu an bo ngal bor zela an thuam hu veka wanga an taksa ruang ang om zia riat vek thei tura an taksa bet thlap chu tlangwal ho mit latu ani thung sanghaman po an ril ruwa lang ve me ulova anni nula lam lain chu tiang lam ngai tua chang to si lo
an puan bi chu an malte thleng chuan hlimin an nui roi mai ani an nuam ti chuan engdang ma an ngai tua thei to lo likhat an char zo chuan thlang deuh lilam chu an pan le a an rinai taka sanga lo tama wangin nuam po an ti hle lui dung thlir thak la chuan sanga chu tui chunga an lo lang war deuh suau maya akama ne an char kim sen porin om lo lithum velami an char zo nuwa chuan au hova bor tham lia to chia lova thang deuh tak thleng sanga chu an thal phung mai si ral pora ui deuh chuan choi le lalfanu thian te zingami pakhat zami chu zuk char turin na tia an ni chuan an char sa chu an lo buai pui thung an lo charan hnem man hle hi alo ni changel na chuan vum thurin chongsai chuan mau burin an e tur chu a chhuma adang zong chu in sem olsam turin mau bur an mani zat chia han tila an ni thian ho chu mun nia an in sem dara wangin arem veli chiar telin an ni chu mun nia an chiara chutiang chuan an mau bur tur thewa chuan an thun ngau mai ani chutia engdang ma ngai tualova an sanghaman an semlai chuan lui mong lama kal zami tre tuar thom chuan reta a rang lutukin ral pora chuan saya lalfanu te khalo ompuyang che tina kol nam banina tlan thla a thlen thlak chuan zami mel mu turalo om to lo choye chu atukhum dom ya lo tho chuak le mek bok ral pora chuan choya engthil nge thleng khoya nge zami atia choye chu atukhum dom chuina hoi a deuh hu a ral pora hoi vel chuan nu chu mu in mei cheu kha lo veng hi mang cheu ti le anu mu lama tlan liam chu arwala thui vak lova chuan zami chu ni kho khelovin alo let ngat mai pan nai na han kova asoi har mai thei si lo chutia zami abuai puilai chuan amit sirin alama thil ron thlok phei chu a muwa rang jetina persona ma sela ahim kim man lo abeka chuan chiang vak lo hian an ron hema thu chungani boka alet ve top tho rang taka thovin mi pathum an diara mai tuam vek hian an ron huala ral pora chuan tu tenge inni an ti thum da ta akol nam chu chel nget sau savin chet sual nona tum to lo hle pakhat chuan itan chuan mangchia kan ni nang hi kan that che anga inula chua pui ho khinom chen nan kan mangzuyang atia ral pora chuan in thei athu le ti le amazona sa turang tak chuana kut chu aleka sa talo chuan asirami zok chu vai thut asirami po chulo in ring chiang man hek lo le achip sam chu avun telin leng nol maya atre thot midang te chuan an ron bo ngala ral pora chulo kun niamin chem alu chunga athot pheiwai lai chuan thut chungina kol nam chu avai kuala akol nam chu asei deuh hlek boka amal pui chu thuk angreng takina tai kak hloya achip samasa thlak sakpa lama chuan perphein akol naman norngil zot mai zong chu paron hnai tum vele chi adula chuan awavit tlum thoya nunglama tlang zok mai le ngal hervir popina pot phoi le a anmal puya tai kak sak telama chuan kun phena kol nam chu vai chuak le pakhat chem lek ve tur chia chu a chem humna kut bor chu a chok saka pakhat jok chet ve tum chu adula tlo popina kol nam chu avai thlale a ami tlo pa kun ngoi lai chu alu phel phok khopin atlu thum zui tuk mayani chumlu lal fa pale pasal tha chuan an naw te tu lai chu an lo thlir liam mai thei bi lova an mai tuam ve nan ron bo ve ta an thom hriain ral pora chu ain her zoka rolu da chem chuan a ban puam chu arun tai kak hlai tolrem devina han bo ve tak mai chu pani po ni sela khan lo takan ni an tol zota chuta kol nam vai lai chu top thutin in vahan nep ve tol reng lo khan in naw te phuba lak tum ta cheu atia sai phira chuan thi son ro ti paina ron zuan thuta suero ati fu lo kher mai ral poran vir thut paina kol nam chu akut king nia humin adula phek zongan lo hlap ngek mai chu alet trok ni mai hian alanga ahlap na boka atlu zoi ngal der
ro lu da chuan ron bo ve in na chem chu na zet in a ron vai chuaka lo dang perin ral pora chu virle zoka ro lu ta beka chuan a ki vin a ngok ri choka khe soka painok nokin chuta kun phei zok le akol nam vai chu an rua le chu akai za tha chum moka wangin ro lu da chu a thing thria ral pora chuan an mai tuam na chu phi thlak sakin an mela han mu chu chil chak thot pain ten omlutuk tikhanin omin lo om ve teu ti in zamiron har chuak mek pom nol chu arwala athian te omna lampan chuana kalsanta ani anni ho tan chuan khuaron lu vele chu thil chak om tak ani hau lowang chuti mek lain than rang ate pani po chu luidung chu an ron zo ngara lui kamazan ni an ria hnu nia her het velang tia chuan an lui zo mek chu lui te deuh zawk hi an ron finin than rang a chuan hei zo hi kan zo mai don em ni yang kan zo ngai hi chu kan zo thui khat to boka lo mole atia lian pora chuan kal top zel mai ro khoe mo chu kan thleng em kol kil top kan thlen ma chuan eng khoe mo chu kan po ve em ang alo tia than rang a chu nui sukin lui te zawk chu a zo ta ani nin suk a chen vel to me lui kam le lam wal chak dewa chuan khoi kho zawe mo chuan huta a lian pora chuan tu te zaw po ni selapan to pang kho chung lu po achak om to e sa hi tui viau ma sela ahlangarina tan chuan ne om china om don ani hi chotak bar po achak om to alom ti in ma ruai zuya chura zaw pui chuan han lu chu an bu po alo thaviau mai an chak dewa tham lampan chuan kalin thon thu chu thra an tilova thom an nei lui deuh zel bok tham kot an han thlen chuan tu ma an lo om lova than rang phur deuh to chuan kuk raya pia dewa tang chuan papakhat ron langin mel riat lo an mu thu chu makati mel hle alau mel a mu chuan lian pora chuan e lo om kan ni lovania kong kan bovinin zawi kan ron mu fuwa kan ron pan top mai ani alo tia chu pa po chu athangam ve ta deuh nge ni muang chang ron phein hoilam mi nge mo in ni chu le aron tia lian pora chuan mong kon khuwa kan nia kan jin kual engemaw wangin khuwa kan chuan fulova kong kan bota ani atia chu pa chuan e khai in bo thui hle mai ka ti helai chu sai ka khuwa da ania ke hi zalua ya kania puluai tin min ko mai don nia atia lian pura po chuan an ming chu a khil ve mai bok tham chunga chuan lutin engemaw soinan ti zui mol mola puluai chuan engtin nge helai dai in ron thlen thei ti ka ngai tuin mak ka ti devani nui hai chungin na tia lian pora chuan soidon chuan soitura tam mai anina taka chuan lurpui dai tanga po tan kan ni zanthum zanli ze chu kan kual to atia puluai chuan ani tak chu tiang ani chuan omang deve engpo ni se khuwa min zui ho phot mai ula naktuk lamain khuwa chu in pan to mai don nia kan lalfanu te po in rim ngal du lom ni a mel thate mai ania tuna po khoni lalfa pa ten an cham chil meka ka soi chua chan chu hei ranga kol nam pai le zampui lalfa pa kol nam pai ain angem chu ka khelova afong chu ain anga ka riat wangani anti chu an meng kok mai lian pora chuan engtin mo puluai han soi chiang te zampui lalfa pa itm ni anni chun la omem atia puluai chuan makti mel zet hian onie pani annia unaw angin anin soina an mel chu in anglo takani alian zok le pian thiam zo kol nam nei tu chu tin lian pora chu amel wanga than ranga chuan isoi zom done motia lo tin puluai chuan a mela chuan in ang khop mai atita lian pora chu ding hluaya khuwa chu kan pan thuaya ngai ni tin puluai chu engki ma khila ani po chuan ani mo chu ti chui fa pa po lo ni reng takang ma se ka chiang hau lovania be se lo ti sang lutuk lo ula melinang deuh hi chu an om ve thei thova hisena kanin zom ti na ni kher lo atia ani pani phur to lutuk chu an phi ngal chung mai
Puluai po chuan a hrethiam ani yang in siamin kholam pan tur chuan a ho pui ta a. An kal chang boka kot chua po chu an thleng har lo hle. Kot chua po cho lovin kho chung chu an pana. Pulian de chu lalmual ton tir lama oman nia wangin an thlen chuan. In man mo mel viau na ha dam ha sapot teu. Lal in lam chu muang marin in pan zok don nia at ia wangin an ni pahni po chu an ina chuan an luta. Puluai nu pui chuan lo besok sokin an mi khwal te chu lian ati deuh nge ni. In dung at huin in wang a hlai dun hle mai. Cho chum dan mai tur ka thiam lovang a alo tia lian pora chuan nui hak hak pa in. Cho kan he te ania tam deuh khan chumro tin an nui dar dara. Alama deuh bok nen engemaw chen an thut hnuah lian pora chuan. Khoi nge lal in chu kan han pan ve do na nge. Kan reilo tura nga yang tin an chua ka. Puluai po chuan kalpuin lal in an thlen chuan lu te dilin lu tura an lo ti hnuah chuan an lut zuya. Lal le upa te chuan an lo mel thap mai. Chu ta lal chuan. Ka khoi lama tangin ngen ron kal le alo ti dam dupa lian pora chuan. Lalpa keni mong kona tanga lokal kan niya. Kan kongbo vini khuai kan ron dai lut ani deuh ber. Hei puluai hi kan ron zui topani ber mai atiya lal chuan. Ani mo mong kon khua dai tanga ron bo chu in bo thui hle ani don chua atiya. Upa pakhat chuan. Mong kon khuai ni chuan in upalian tuala kha in hrianga adam lai ani emo chu aron tia. Lian pora chuan zep hun nia hriat lo wangin. Rete lule. Hei kanau hi kan lal tupa niya. Pulian chu kan chiang khop mai. Akumbi atam ve deuh to ti lova chuan al hrisel khop mai atiya. Chu pa chuan. Ani mo ani kha ka u min chang tu chi a hi niya. Voi khat point khuwa chuan karon kalve to nge sin lo tin a hlim hmel hle. Engemaw asoile hnuah lal chuan. Ka kan tlangwala chu ikol nam ipai ruang reng mai sia. Ipoi soi a hlau om don hle ani khale aron ti fiam thua. Than ranga chuan. Nia ka kol nam hi ka ngai na khopa kada ngai mang meu lovani. Ka taksa peng pakhat ve ani ber hi atiya. Upa pakhat chuan uluk zetin thanra kol nam fongvel chu alo mela. Anila taka thanra ate kol nam hi kol hovin uluk taka an siam. Pathian chem ang hi ala an ngai kha aniya. Afong po hi adang lamin sai ngo veka siam aniya. Asiam tu ten an thiam bok nen. Mit latak tur hi ani ve rim mayani. Hilrang an soi hnuah chuan chu an tuma. Chuta thanra kol nam fongmel reng tu upa chu ain sum thei tangang lovani yang. Khongain min lo khethiam ula tlangwal ikol nam khalo en chiang te. Remiti chuan kami khwal tlangwal chinga kol nam nen khan danglam na omin ka khetlat lo aron tia. Thanra nga po chuan. Arem lo na ran hleinem tina pai tang chuan han phoya. Chupa kuta chuan pein enge soidon ti achang ran mai. Lale upa teo chuan bi lain lal chuan. Hei zet chu ro luat lingani hi. Khoya tangai nei nge moni reng le atia thanra nga chuan. Kol pasal thapakhat kuta tanga kan ne ani alo tia upa pakhat chuan. Kan teiti midang nei vean om ti na emni rontin thanra nga thu soi chuan abenga verhle ani yang amel kalmaya. Thanra nga chuan. Kaunau pa tila kathian pa po ani thayang chu. Chumenen chuanain ang chia kan neya. Chu wangai khuwa phur takaron pan kan ni tin aral pora chanchin tlang pui chu asoya. Lalle upa te chuan an ril ruin an mi khwal zam pui lal fapain ti chu an tin zon deuh thup mai. Alo ni mo tiringo tin lal chuan a changa. Cham re an tumle tumlo te chu zot le tin lian pora chuan an chin tur an hriat lo thu te alo soi ve bok. Zanria baran hai don ta ka chuan puluai tenen chuan lal in chu an chua san le taria. An bei seina po achang ru kher mai. Hetila hian ral porate po lal fanu tenena luya an kalkha kholam man ron pan ve me ka. An tumlo deuh boruwa kan tong tabok ne an meiche ruai ho te chu an hlotlin na chuan ati hlim hlei thei to lovani ber. Ral pora omlo phei selang chuan hlavin an tlan ho hi alang. Lal fanu chon sang chuan.
chum lu lal fa pa te chu ka ngai tua hian an ti mak kala ti reng kabula mi thatak anga omin khatiang thil kha an ti le du sia atia ral pora chuan ilai na devani mo ivei em mai alo ti zawa ate ulove a makati thu ka soi mai mai ni kha iswal thiam lutuk ti in anui ara chu chuan tlemin bo ruak atikang deu chong sai chuan kan tlai hret chu ani hi le in chung te poin an ngai tua via wangcheu min huat phang ti te po ka hlau rum mai ka ti atia lalfanu chuan lo changin oi enga nge chu tiang an huat ngotang cheu keima ni du thua kal kan nia kan kal na hlat zong po an reve veka chu tiang ril ruan pulo to pang atia arem veli chuan alo tui hi ve bok ko chungan dai lu chuan tlangwal zol buk pantur an tok nak to a mani in lam theu pan chuan an in then dara ral poraten an thlen in an han lu chu an lo ngai tua to hle ani yang an thlen in nu po alo ding luai maya in van lotling om ve ti in alo nui deuh hai mai an thlen in pairo chuan ral pora chu alo mel ngar ringot an thil hon te an han bun chuak chu an rin ain an hon hnem nge ni oho in van lotling ve ti in an sanghaman chu han chap dar velin ngun tang chen te chu an let phung mai sia pa ber po chuan atui don hle mai atlai deuh to na han chum hal teu zanria me manglo lo teang u atia rem veli le nu ber chu an chenghal sok ti lai chuan an thlenin pa chu avai bel pak luai chungin chinga voina kan mi khual te kha email riat zong an yang em o ka ti devani ati chho tranta a ral pora chuan mi khual kan ne ni mo khoi khuange an ni renga lo ti in abeng khon lutuk lem lo an thlenin pa chuan mong kon khuwa anin ti ani kha pakhat chuan i kol namang chi akha anei ve ani an ti chu ral poranui lai top chatina ngoi zui tawanga angai tuana chuan thil riat chua deuh nei ma sela chiang taka riat thei anei chuang lo angoi reng ta ka chuan chong sai ngai tha chi alo chuan unau pa iwan ngai tua muk melve ingoi ta ka renga atia ral pora chuan kol nam chanchin ka ngai tua zui dewa a kol nam ang chi anei tu nen chuan in nai tak kan ni karing ka ngai tua hian chiang lo ruai chuan engemaw riat ka nei ma serin tlak tak tulero chuan a chiang si lo antia ani po chu alo bu ngat ringot an sanga chum ma min ta ka chuan leng len ar khuan rual velin zanria chu an bar ta a lui sanga tharlam tak tui hang kha fak nen chuan han bar chu an ei hnem tlang viau mai an bar khamlama po an cho ei tui zia chu an la soi zui nak pa ber po chuan aman hla hle mai khatiang renga tuya cho ka bar lo na po arei ta e ative hial rengani zanri an bar kham nuwa chuan vaibel te pakle inral porate po mani thlenina tom reng thu om heksu le zolbuk lampan chuan an ron chuaka an thian te poin an ron zom ve bok zolbuk laman han lu chu chhum lu lammi mel an hmu lo thuan lo soya tlangwal la rima an chua vek to wangin pa ho zolbuk aleng lu tele rol thar kai hlim nulala rim ngam chi alo te chau lo omin wal upa ve bok lalfa pan ni ti an thiat ve veka wangin tu manan lo be chelem lova tlangwal an ombok si lova rei vak lo an thut hnuwa chu an tum ve mek lain mi khwal ve tho hian an zolbuk chu trom an ron dila walu paina lo chan hnuwa chuan bo bel an ron bo lut ve ta ani zolbuk mei che engina chun chiang boka ron lut thar te chuan ral pora mel chu an hu chiang hle mai dinghal chatin lian pora ain sum man lo taite tina pan phei ngal ruwa ka than rang point an nai arang hle ral pora la chuan tuan ni a khelo chutia taite aron tiringot chu a khe thiam lo hle a thattakin lo dong song ve mai bok than rang a chuan unau pa zon mu iwan har vele heng lai dai kan mu hlol mai che mu mang te po ang zo kin ka ria enga kan kholam iron pan ve mai lo ati nga la lian pora eroin afa pamit meng chu chiar thiamin eng ma asoilo ral pora chuan ngoi te u min hai ni lo mo ral ka ni hleine ke chu lian chinga zampui lal fa pa ka ni
atia than rang chuan nilo chu chui ni na dik taka nilo hei en ta che kol pasal tha khang choi kol nam kan lak sak tak ain ang chia kan nei kha ti in kol nam chu han muwa ral pora chuan kol nam nen dang lam na om lo ti chu a khe thei ma se thil ni na dik takero a khe thei si lo zolbu ka om te chuan makti mel takin an lo mel thapa lian pora chuan chu tiami hriain ti kwal vel chu dik ati chi alo wangin titeu khongain min lo zui ula engkim ka khil fiang cheu ati ta ka chuan ral pora te point engma soilo vin an zui ve mai bok ko chualam panan ka line chong sai chuan hoi khuwa mo in nia atia lian pora chuan mongkon khuan ni thule ral pora pa ni thu te chu asoya chong sai point thilom dan chu khethiam hal ruakin soi chua mai ero atum lo unaw anga alo nei to ral pora hriat na hlo rem changa manga buman ni thei ti ngai dana nei ve tlat maya an thu soi dana zira soi chua ve chau atumani chunzom zel tur